hei hi Microtech inverter ania a model hi HB725 ania chuan tunan kan buaina tak hi chu current output inverter backup zong kan han man chi hianin LED bulb pakhat te chu eng ve thei mai a maro chu electric bulb pa ngai 100 watt R bulb kan ting chi ho kha kan han chhit don chi hian overload he than overload aron ti thin ani chu om zia chu MOSFET a hianin hei sine wave ani ta he lampang chau he da ron pe chuak a he lampang he ron pe chuak chak ve thei lo ta ni khami wanga zam ta thin ne hemi he lampang MOSFET hi alo zama chuanin ani na taka chuan a thapa ngai om dan tura chuan sine wave hawa chuan hei hi battery positive ron lu na kha ni ta ti chuanin hemi MOSFET emitter a hianin battery negative kha an ron lut ve ve ta chuan a collector alai a kilai kan ti don ami a in thir body taka khanin signal lu that ve le khanin negative khan ron chuak an ron pe chuak ve ve thei tur ani a hma kha chuanin he lampang a chau ron pe chuak kan ti kha chuan he lampang an pe chuak ve ta lo ni ampere sang kha ron pe chuak ve thei lo chu wang chuan a zam ta thin ani chuanin tuna hianin hemi hi transformer hi hemi line hi a secondary coil hi ka thun zom lo wanga motor valve manghen ka test mai zera a chan chu helai kan han thun zom ngal pu phi chan lo la dik lo khanin MOSFET hi pok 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 ve thina khami in ve nan a khanin hemi valve hi ka mang thina bateria kan han koneka a en dan tur pa ngai a in aron eng dim deuh hlek tur ani ta hei pa ngai a chuan hi battery positive ani ta a he lai hi negative kha lo nia apa ngai en dan a hi video hi jon hriat thiam har deuh hleka tian tivel hen eng ta eng em maya chuan hemi ai hianin hemi line hi chuanin aron pe chuak dim deuh hlek tur ani khanin hei battery positive ai chuan ka thlung sa ta a bulb hi hei hi tuna ka bulb man hi watt som watt za ho kha nia chuanin inverter hi kan on anga on ma in he ani phung kan en tir lok he hianin he lampang hang ka dai tira he positive chu kan thlung cha to a he lam hang ka tia akal lawa he lampang ka ti ta akal lawa signal kan la ala in pelo ni chuan inverter hi kan on anga tian ka on ta UPS alon aron eng ta a hian ti khan a eng kho dim ta deuh bi ka ni chuan he lampang po ti khan ama kha chuan he lampang a ti han ti hian akal ve thei lowa he lampang chau he kal chak tha hian adim dan a en dan a po khu a in balance tha em tur ani he lam hi hianin ri kha a phone a khur kan ting chi kha ron siam chuak to ta ni hi chuan a sound ron siam dan a hi kan te sanga he ta hanin battery positive han sound le lampang ha ka connect sa ta hi sound free ania chuan hi a sound line le lampang khan ta UPS kala tun hanan kala on ta char chara hi UPS ron eng ta a UPS on ti hi ti chuanin hera han kan ti china nge ari chu chu tiang chana ri ve ve thei tur ni he dia ri thei ve ve si lot la zo lo kha om ve le ta chu MOSFET chak lo wang te po lo ni ve thei tho ni chin overload ta pek lai po khan le lam hi chuanin a sound ni chu kal thei tho a kan tilang china nge sound ri hi
le lam pangania hei le lam tia lo talak lai ni lem lo hi chuanin wer po hi hianin a han khoi vel ti nuam ka tia a line ron kal pa ngai battery terminal hruia kha ka cancel deuh dai mai thina ti hianin 1.5 mm vel hianin ka ti mai zela anuam zokin ka ria ti khanin kan han kil vel chinanga tuna chuanin lot ala ngam to dona kan on chin vel dona ni ti hianin kan kil ta ti chuanin helai nget taka kil tur ne tek ser ser the chon MOSFET velen hol tu kani chuanin hi ta khianin R bulb ka chi ka connect ta ni kan on chinanga helai hianin engmaw lo la fel lo pala la tak chewin ka tia headlight kha battery line pek tlangan kal tlang ti nan kam manga ti hian battery positive line ati hianin kat thung ta chuanin lot kan lak ti ranga ala ron overload thei mai thei ei chak tak hi chu khan aron dor let na tewa ang zel khan abal fa hian aron eng zual ta thina he ta hianin bal chu ka ta hei eng thei ta a thatura ngai ra hei hi kan som direct dai nge bal tel lo hian chuan he ta hian MCB hi B16 te B10 te ka mang thinan inverter ampere zir khan engot han connect sual pala lo per mai turin ka chi china ol sam khopa ti sual pal chon MCB hi per ve mai zel ni B16 ai sang ro chu tu lem lowa 24 volt battery te kan mang dor ani lo chon ap tul nep deuh ang reng eng satia ringo ta kan mang dor ni chuan tuna chuanin kan on chinanga he ti hi oma khi wat za ho khania ka soi to ang khanin LED mai ni lo hianin wat za pal fo he tiang ho nge hian lot tirela achua a ampere chua that le that lo he hriat bik deuh ani ma kha chuanin LED bulb mai chan chit po khanin transformer hi aron rideu aron rina sa deuh lek bik thina tu chan nei thom po re ta khop mai a zoi deuh dak mai ni chuan sine wave a chuanin IC hianin MOSFET he lampang ho zong zong hi 4 channel 4 line na pe chuak tur ani ta ti chuanin hei hi a gate driver MOSFET gate driver ani ta hemi hi lo chebok ta a ti chuan a original a chuanin a hnuai mi zawk ISL 832021PZ 832021PZ hei hi original ani ta maro chu hi kan hmu lo wangin a equivalent hi kan vua tamaya chu a chung zawk HIP 40821PZ hei hi a equivalent ani ta hi kan vua ta chuan hriang khanin a backup zone khanin hemi IC helai IC gate driver MOSFET gate driver hianin 4 line in aron pe chuak ta helam pang ho nong poi hi a supply ta veka kha poi mo lu tu kan ni a supply kim lo chuanin MOSFET puak pop pang chi te khawm ve du bok tin overload bol ni chin miam tho te po khan om ve thei tho boka tin kan hriat le ngai chu IC khanin signal ri thil ri cher ang chi aron pelova vocal ding pa ngai ang to pa aron pek chuin MOSFET kha apok pop thei bok ani
chuan heng lai diode neu te te pawh hi nan pawimawh vek mai a heng hi an kal ton thei chuanin a chhia tina ni bawk ani diode hianin a volt ron chin IC ina gate driver IC ina signal ron pek chu heng diode hian an lo block ve thei tho bawk ani diode hi chhiat chuan khatin te kha oma check kaima ka ngai ni ti hianin current hi kan pelu tanga charge kan ti chinang hei meter hi battery hen ka connect sa a tuna tak hianin 12 volt ani ta kan on chinang e plug kan ka ona charge ron chuak kal thange thalo kan enang som pahnih ni ta aron sang chho hret o 14 volt 14 volt ron thleng chho ta la thleng hlo deuh hlek ang vel ani chuan hei a fan pawh vir thang ham khawp mai khana full ta chi ani hei ka soitel du mai chu kan battery hi an ampere a hiam chuanin charge te hi eng rei thei lowa hianin a charge lai chuan tuna miang model hi chu phezeu zeu ta a full huna a eng reng ta thung thin ani khanin battery ampere a hiam chuanin charge hi akal rei thei lo thina full ngal wat ang ten awma thena chuanin a fan pawh vir hman lo awm thei bawk thin ni a fan a vir tha ham reng thei hi chuanin kan battery line fit tha hle tina ni ve boka a fan a vir lo wang hian a charge chuak lo hrim pawh ni chuang lova fan a vir to lo hianin charge chuak si ampere kha battery kuat kop kha na chuak to lova chu ni phung ani thina heti ang automatic a charge in off thei chi ho ina charge luang thei tur chuanin a lo bera kan battery hi 80 ampere chin chung lampang tal mangila du thu sam chu ni jok mama ni chuan battery cell lo chhedeu to te acid dal lutuk ang chi te battery full hrim to ate pawh khanin charge chuak rei thei lo te charge to lo ang chi te khan awm ve thina tin a inverter dik tok lo wang hrim pawh hian charge chuak tha thei lo hi awm ve le tho boka khang kha hriat ve deuh chuangai ni tuna hian hei battery line ah hianin motor headlight uat za kha hianin ka chhitel ta hete ka ti tel hi chuan hei charge hi akal mar tha rei bik a a tan nat pawh le fan hi ron virna ve mai thin bawk ani tikhanin light hi kan thawi dei anga hi chu a full ngal deuh ti le mai dawn ne fan hi ron vir lo deuh mai dawn ne ti hianin a ron full ta fan pawh hei a vir a tawp ta ni he to lo ve tikha chuanin a be bom a charge kal that lo dan te ani phung te kha soibil ta deuh nual boka hetiang model la chuanin kan thra thiam to deuh mai awm e an model a zir hianin an circuit awm dan te an pan man te nang lo nuai zela khang deuh kha hriat ve chunga ya hemi kan siam dan ang hianin a dang kha ti tur ani vek tina ni chuang lo ma ro chu sine wave na thaw dan kha atlang pui kan hriat chuanin
siam a siam that dana pawh khanin kan hriat thiam phah deuh tura kan ngaia khan sawi zau deuh ani e.